tlang rama khote reuh te re tak maya tual that ra phlak le lungchia thlak tak mai thlengin bul a in tana inspector jong chuanin tual thana hmun chu awa thlenga a thilwa hmuh chuan a bara khai hle mai meiche pakhat chu vi hlum ani a bul vel zong zong chu thisen hlir ani han en chian chuan hmun danga soisak ani a hnuah inchhunga la lutin muang changa thitura kalsan ani inchhung chu ramhmoi biakna hmun ni awm takin banga te chuanin thilrap om tak tak a in bel khep khup maya chuta chong chuanin in pon lama kil khata chuan taksapu ma thi sen kai pan deuh chuat mai pathlabar tak mi pangai mel puto lo hi awa hmua mi te chuanin tual that tu ani ngei an ring veka ma se tlan chiat atum lova bi ruk atum heklo alandan chu arapom awangin tridekin an engam trawk ani man ani hun alo hak top hi a ang bera zong chuanin thil diklo a omina hria a tho puipan hena chuan engemaw a soya chuti lai chuanin chanchin du om lo tak mai an hriat bela Japanese mi pakhat ram hnuai tei mai a om thu an soya ngaw thingsai tu te chuanin saruang ai lion hmuh thu an lo sei ni chu mi hnu atang chuan khuwa chuanin tual thana a thleng ta fo mai zong chu a thil ton chuanin a ti chau thin hle mai zan khat chu le police station a chuan eng a thim veka kong kapuya chuanin hmeichhe saruakin a ron dinga zong le a tho pui te chuanin buai pui an tum lain a bo le ta dai mai zong chuanin phone call a donga in pakhat a kan thu anon hrila an va thlen chuanin hmeichhe pakhat kol rong zet mai chuanin zong chu a zuan thuta a bo thuta ma se police dang te chuanin an lo la san vata zong a lo tho chuan mi pui zinga chuanin Japanese mi chu a hmua amita chuan hlo na le makti na alang velova thil thleng hi sherlock sa ang riau ani chuta chuan zong chuan police station a hmeichhia saruaka lo lang thin kha ani ti hrechuaka ma se zofi atum lain hmeichhia chu a thitlat mai chui chian an din huwa chuanin chung khat thi te chu kang mai wanga thi an lo ni lo ti an hrechuak theia hreia che hlum an lo ni police te chuanin hmeichhia hian a chung te chu thatin a hlawa wangin ama a in ti hlum ve le ta niin an ngaia zongan tual chung mi te a komna atangin thil thar a hrechuaka Japan mi khan he hmeichhe chen hi a tlaw fo thina chu mi hnu atang chuanin he hmeichhe mi zai hi adang lam veka zana te hian ataya avuna pemte nein pan mak tak tak anei ti te an hreta zela zong chuanin rin lelna mak sak tak mai anei ta ataksa pan mak tak om ti a hriat chuat chuan ama thil hmu to nen ein an thu angai tu chuaka a tho pui pa nen an soidun lain miang chu an ti hmeiche pakhat hianin alo pana lungin alo voma mi pa ngai lo emo ati mana ma se a hnuwa chu chuanin mei kan na hmuna a hruaya hmeiche pakhatina chhungte a that lai nge a hmu thu a seita zong chuanin police dang a khol wata a hmuna local turin hriat tir ani a hrit lai chuanin zongi chu alo bo dai maya chutia mi azon na lama chuanin pa pakhat awatonga ani chuanin ramsa alo ei me kani chu pa chu alo hoya zonga chu hlo na in a khat nga la atlan chi a chu pa chuanin a zui nga la chuta zong chu hlau taka au chungin a hara thil tak tak alo ni lo amang chia mai ani ti a hria chuti lai chuanin anu pui ruma ron lutin an fanu khua sikni sa thu ron hrila a fanu chu ngai tu in ompui du hle ma se khua thil thleng mek chu angai tu lo thei si lo anu bula chuanin lowen kol turin na hrila khua mi te nen Japanese pa zong tur chuan chuak ta ni chutia tlanga an lon lai chuanin trek aron tla a an tho pui pa chu adeng ta zonga chu ain thiam lo em maya chu pa chu le voile khata aron tal chiam maya a taksa chu aron danglam ta atiran bu to taksa mi ang chia taksa bol le thi sen chuak ang zong zong chu
aron nei ve ta a zonga chu amang angkher mai a hlau bawk ani a thil la ton ngai lo ani a thil om to dan zong chu ngai tu kira chutia ai ngai tu lai chuanin a fanu chu aron tre chuak ta thut maya a fanu om dan chu ami ton ma sak per nen an om dan ai an chi awang chuanin abang ang tak zetani ati tu chuina konga chuanin ama aina tangna sale zuala tual chung mi puina in Japanese pa che na chu an mu chuak ta a an va thlen chuanin doi lam le ram hoi biak na lam bungrua an pa munua la a pindana chuan bidang thito thalak an va munual bok ane chutia an chet na chuanin uikol pakhat hianin alo ngur chur maya bai aron tumani ima se Japanese pa aron thlen chuanin angoi theita a om dana chun thuruk zep anai ani ti an hria a ma se zo zui lovin khuwa chu chu san turin an ti ta zoka an hon konga chuanin a thian te chuanin Japanese pa pindana khan ifanu phei khok a omani an tia zonga chu hlau thong kher mai man mo takin ina a ho thuaya a fanu chu a phei khok a ti bawlo azota ma se a fanu chuanin thin ur takin alo sang le ta tongkam moi lo puin alo an khuma zana chuanin zonga chuanin a fanu ke chu aven saka midang bol le hliam omang chu alo om ve zonga le a then te chuanin Japanese pat che na chu an pan le a khuwa chhuwa san hnuwa a fanu tina zui lo turin an va vo zui ani a bung ruwa te chu an ti chiat saka a ui thlun aron tlan chuak ta zonga chuan ama lo in ve nan a ui chu a tha saka zonga in a thlen chuanin a taksa zoi tlat maya ui ati lum tak sa chu adina chuanin alo in khai ani chuti lai chuanin injury ani ti na tangin out home alo oma zonga le anu pui chu man mo takidan tlan lut nga la in nei tu pa hriom taka thi an va mu a kil khata chuanin an fanu yonjin chu chemte hum chungin alo oma zonga chuan a fanu chu chemte lak sak wata an khur zoya an chung kwa chuanin an mang ang kher mai zong chuanin a fanu chan chu adua a chan chu nan doi thiam lar tak iwang chu a ruaya iwang chuanin thai top a chua ha jin chu a zoi noka iwang chuan zonga chu doi bol lo emo bungru emo to inei to em tinalo zota Japanese pa ta a wok chiat huin halo changa khobi puide chon iwang che zia chu an thlir thupa zonga chuan ring bur ani Japanese pa doi in do na a thlenga yojin chu na ati awang na tre tu tuara zongan a fanu na tuara bu chu hriom ati hle maya chu wang chuanin iwang man ruwa chu a tlo chiat sak ta a zong le a thian te chuanin Japanese pa biru na lam chu an pana ma se chuta chuan zumbi ang tak mai halo chuakin zonga chu amal thlur tangat ngat maya an vaya an beiron hu po chuanin he thil hianin na a hremi lo zonga chau chu atum bik ngar maya he thil khleng hi Japanese pa puka biruina tum naya a thil ti a chiang tela zong ta thian ho chuanin zong na sa hle ma se an mu thei tlat lo zong chuan a fanu chan chhuwa chu a thil tum ber ani a thei top a chhuwa zel ani zong chuanin a fanu chunga doi na tho chu a re to emo ati lain khuwa tual thanara thlak tak mai a thleng le ta mai che pakhat konga loading chuanin zong chu in chunga lut ri lova ramhoi chu hne ma sa jok turin alo hrila ma se chu nu thu soi chu oi lovin in chunga chuanin a lut luya in chunga chun anu pui le a pi chu nun rong taka tha an ni a fanu chu an bula alo ding renga chuta iwang le Japan putar chu an lo thok dun renga ni ti a hre chuak ta iwang chun zonga te poisa a hlo chu mangin Japan pa putar nun rong tak mai chu alo tho puya in thurualin a poisa mang chon hna an lo thok dun thin ani ti a hre chuak ta a sum mangin hna an thoka a roi na chuanin ani chu poisa pek ani chu chuanin sual na satok an lo khoi thin alo ni
minun rong te kuta chuanin a chhung kwa chu an boral ta a tunge rina rin lo tur a rin thiam lo awangin a tuar tu a atang ta ni